Hallelujah. Hei ka pian a hmasa ber a, ka pian hmang hian ka lungawi lo phawt a ni. Hei ka hmui a lian si tih mai mai chuan ka sam te hi a buk hian a dawr sawr bik si. Hmeichhe thenkhat induh tawk lo phei chu kan unau zingah min duat lo bik atangin an tan a maw? Chuan min hring fuh lo bik ka sam te lah hi sam pui hlang a hmawr a kak leh nghal lungawi lo tur hi ngah tawp. Chuan tleirawl mai bawlh awm a min awm tak hmel te lah hi an biak darthlalang in en piang in mi president ti tih ziah a he pawh ka ni tho mai an bawl tak tak chu tak tan helai hian a bawl leh bawl inkar ah hian an ar meng zeuh zeuh bawk a a buaithlak khawp mai. Kan hmel kan en a kan lungawi si lo. Kan hmuh zin ber chu darthlalang kan hmel a ni bawk si. E, khatiang nun fight a ka hriam leh deuh. Chuan ka kut zungpui hi siam chi nia a hnung aia vang thui lo. E, hetiang chi hi hrehawm hi ka ti thei lutuk ka zah pui thin a. Hei chhungkaw thlalak kan neih te hian emaw ti hian kan ding a ti hian e, pakhat thei kut zungpui lah lo tur emaw khang mai mai te ka nuna invuh hniamna hmanrua tur kha ka mah ta lutuk a. Chuan ka lu um te ka en a sir chuan ka tukhum a bawk si ti kha midang te ka compare a. Kei ai nan u mawi lo mawi zawk kan tih mai mai. Mi hria lo hi kan hre awm mai ti mai a. Chuanin chu lo pawh eng nge niang hei hrang hrang tam mai khang avang khan chuan hei ka hmel testimony ta mai hmuh lem la chung kha chu hmel tha intih vak lo sa na ka lai football kan khelh na ah patling pakhat hian kan hna helai hian an tam a. Kan inkhel kan inhneh tawk si kan chak zawk char char kha. Ka hna rawn tauh phiak phut mai a, thi nasa tuk a inkhel thei tawh si lo kha. Defence line ah hian ka awm thin a, hei soccer ah football ah maw chuan kan awm tawh lo tak ah chuan ka rawn bet goal ta a ni. Ai ka thiam chu ka ti zawng lo nia, hei sawi thei pawh ka ti zawng lo a. Chuan a rawn tauh phiak bawk kha na lutuk min zawn chu ka tih reng awm lo a, inah an hawng a, zanah chhuah pawh ka chhuak peih lo ka mu nghal a. Darkuala chu ni velah ka team te ho ka thian deuh khan min rawn tlawh a, e hei helai vung sa tu hi avatar a hmel ang chiah ang awm e, a inzawm tha pur mai a, ai ka mi chung an na lutuk kha ka hlo ber chu ka hna ruh khiak hetia kawi ngawt ang a, a kawi thleng a nih vaih chuan ka dam chung hian ka hmelah ka lungawi tawh dawn lo hian ka hria ni, a van hrehawm tak, an na chung chung khan tia kan hmel a a a a a. Ka ngam tawk in a khat a, i ngam leh ta ka ti mai teh tlem chuan a zia deuh ta chuan lungawi lo chung chungin lungawi te ka zir a mahse a zia leh thei lo a chuan a kum leh leh pek velah Christmas dawnah football tournament kan nei tur kan practice hi ka best friend pakhat hian chiang em em in goal ban bulah bar bulah ka ding hnai set sawtah ball ruk tha ṭhen tawin a rawn pek pawh a inbum hman hek lo ka dak lawp a. A tliak leh ni chu a kawi leh ta mai hina ta a van beidawn thlak deuh ta mahni hmel lungawi loh na sa ka lai khan chutih lai reng chuan amah keimah awm danah khan mahni induh tawk lohna ka ngah lutuk kha mi kulh khan ka pian thar hnu pawn vei tam tak min ti hreawm thin a khawlaiah chhuak hlek ila mahni aia van nei hlir ka hmu a ni chu chutiang mi chu lo awm leh chuan kulh mai mai a ni a chhan chu tunah hian min chhuah zel tlat tawh vek em em. Hallelujah. Chuanin ka vanneih thla ka vanneih thlak takin kum thum vel a liam leh hnuah football kan khel leh a. Chuan veng dang leh kan khelhna ah khan kan nau pakhat kum tlak a kel thin. Chuanin football club khatah kan awm a mahse khami rual khan veng veng hian tournament kha kal awm bawk a. Anmahni veng leh kan khelh tumin kan het leh tur kha Lalpa rawn che ta. He lamah an tauh tir ve thung. Aw hallelujah. Ka liam tawrh tawh zawng zawng ka la lawm ber a ni. Chuan inah ka haw kha lo ngil ta si na bawk si. Chuan anmahni veng bulah khan ka va ka chivai dawn che lo ti. Amah ka tan ka problem kha solve a ni ta ni. Chu ka hna problem pawh te. E khai. Kan zak zum tel bawk thin si te hi class 11 kan kal lai te khan heti ti ang mi ziak kulh ina min phuah chuan zak zum tawh lak loh hi ti rawh a ho em mai tia in hneh ngawt thei ni lo heti em zah zum na phuar nat zia hi ka hria ni ka zah zum zia mai chu inrinni ah hian pawisa ka kawl khawm thin a chawhmeh bazar ngai thin a naupang ber ka nia nula senior in min awmpui a a thawmhnaw te kan su lawp lawp a hei rawh. Ni hi ka ngam lo ni lo ka ngam duh lo ni thin chuanin midang ka cousin ho te nen mi panga kan awm a naupang ber ka ni kha eirawngbawl hi tlemin ka lo peih ve tho nen hmeichhe chet ngai ang chi tam tak a ka tih ngai bawk si kha inrinnia chawhmeh bazar tura Vaivakawn bazar a ka va kal tur te hi thih hreh hian ka hre leh chu a chhan chu khawlai va kal tel a mahni chu a kal kha zuk lutuk hi. Escape dan ka ngaihtuah char char thin. A zia lo khawp mai. A chhan leh vang awm lo, lo zah mai mai chu mawl thlak em em a. Zah na tur chhan tal chu awm se a zia tur. Mahse kha kawng khan min phuar nasa lutuk kha. Mi zawng zawngin min thlir pawh ni chuang lo. Ni bula ka awm a, ka lai em em ringawt mai chu. Mahse Pathian min chhuah zalen awi ang a niang ta lo, ka tlang mai mai ta lo a ni. Chuanin khati khan kalna piangah mahni aia van nei hlir te kan hmu bawk thin si kha. Chuanin Pathian khawihna zarah khatiang kulh nghet lutuk khan ka tih ngam ve reng tur, ti ngam lo a min siam, Hallelujah chak ve mai la, Hallelujah ngam lo tura min awp phettu. Khatiang em? Lam chak mai la khami khan min awp phet zel. Chuan mi zingah hian thil va ti ve dawn ila tling lo, zei lo tura inmeh tlatna vanga min dang bet tlat thin a kha. Hallelujah. Chutiang pawh chu ka nei, chu lo pawh kulh tam tak ka nei. Amarawh chu kan rilrua kulh tam tak he Pathian tum anga tihfai a tihthar theih a lo nih zia hi ka lawm a ni. Hallelujah! Khai, vanram hi a awm a, ka lawm tuk. Mahse leiah pawh hetiang anga rilru hi tihthar theih a lo ni hi keimah ah bik chuan Isua hnung zui leh a thu ka tan hian a hlu lutuk hi ka lawm a ni. Tak tak a dah, then chuan min hriatthiam pui mai thei. Ka tan chuan khatiang phuarna kha Pawn a sual langsar, mite tana min nem chiam theih ni si lo, mahse ka rilru pul a ni. Hrethiam em? Eeh, hei a hreawm thin zia chu. Amarawh chu Bible atangin khami opposite zawng chiah Pathian thu khan ngaithla ta ni chu. Hallelujah. Ka thlarau hi sawisel bo nia, Pathianin min duh zia te, ka hmel mawi tih zia te, ka aw hriat a nawm zia, hla thlan khawm lehkhabu tang te kan hria a. Ka chawn te mawi tia, ka nui te mawi tia, ka hmui te mawi tih zia, Bible ka han zir chauh a, ka thlarau ah ka nunah khan ka seng lut tha ta lutuk kha. Pathian in ka inhmuh hniamna kha min han cancel sak tak tak. Pathian fa leiah a chhan leh vang tha tak leh a ropuina chang tura a dah lo ni tih ka hria ni. Vawi tam tak chu ka hun kal tawh ka ngaihtuah na ang chu. Aw ka ti ve. Leiah hian ka lo pian ve kher kher. Ka nu khan min lo hring lo se tha zawk lo lo tur tih te ka ngaihtuah thin. Ka lo piang tawh kher kher si a, vanram ka kal dawn leh kal dawn lo pawh ka hre chiang si lo, hremhmun hi ka awn zawk tui hian ka hre bawk sia. Khawvela ka lo awm ve kha vanduai ka inti thin. Mahse khatiang rilru kha Pathian original plan lo ni lo, ka pian tawh hnua khatiang ngaihtuahna kha ka rilru a lo inkhawl khawm chawp, ka mizia anga lo pet satliah mai mai tihfai vek thei a ni. Hallelujah, kan la thiam em? Khatiang kha ka lo pian chhuah pian ken mihring nihna hrim hrim a ni lo a, tawngkam tha lo inngai hniam tura tawngkam hrang hrang ka rilru a lo awm sa maw? Khatiang inkhawl khawm kha hei U Denisa pawh na sawi tawh kha, he thil pakhat te hi in hmu thei lo maithei ka lu ah ka thlak a ni, a langsar nghal lo. Ngaihtuahna inngaihhniam theihna tur pakhat ni ta sela, khatiang inkhawl khawm kha a lo rei lutuk chuan Tleirawl te kan lo nih neuh te emaw, kum eng emaw zah kha tiang ngaihtuahna kan rilrua a cham a, kan meditate chuan kan mize nghet kulh ang a lo chang mai mai. Kan rilrua kulh a insiam chawp theih chuan Pathian chu mangin hetiang ngaihdan dik lo mize a thiah theih chiang em? Chu chu lo Bible avang hian Pathian chu fakin awm rawh se, Hallelujah! Chuanin Pathian chuan min han chhuah zalen tak tak a, Krista ka nihna te ka man ta zel, ka man ta zel. Ka inngaihniamna zawng zawng an hriat tak tak thlarau a khat bawk si kha. Aizawl bazar vel kan kal te ke hian a pawisa ngah ber kal khan kan kal ha ha mai a ni. Hallelujah. Kha ti lai khan tum khat chu motor light hian cheng 20 rawn en zuai sang te te ho nen kan sat chu a neitu zun chhuah kan tum lo Pathian malsawmna ni ngei kan ti. Cheng 20 vek a neitu zawng chhuak a buai vak an peih bawk lo a, a pawi chuang lo room ang case in a kal lo an nia. E 20 kha a hlu reuh khawp mai. Mahse chuti lai chuan pawisa pawh kan nei em em miah lo. Ama rawh chu ha reuh em, kan rilru a kul kha ṭhiah a ni vang e, hlu van nei ka intih na nasa lutuk khan kan ṭawngkam a kan sawi chhuah nasa ber chu aw kan va han van nei tak tih a chhuak lawl lawl fo. Ka ti em, chuan kan tawn tir tu khan tum khat te chu a extreme ve leh ta deuh a, khawlaiah te khan hnehna kawng zawng khan kan au ṭha bawk, zahna kulh zawng zawng kha chin ta bawk kan au nasa tuk a zah sen pawh a ni lo. Ete zak zawk thil ti ngam mai lo chuan in zah zawk tak kha ti tut tut la zahna hian a daih lo reng reng. Khawlai rawngbawltu an au a, Hallelujah Amen nena chu Lalpa ta ni an tih te hian ka lo sak lutuk hi ka lo biru thin. An ni ang khan Pathian min hman ve ka hlau tawp. Mahse min hmang ta sia. Kan thu lo ve vak mai tiraw. Kawnga nena kawng zawh au tura. A kohna dawng strong lutuk an rawngbawlpui TK te ho an awm chiah. Hal an tawngtai peih ropui zing au a thu na piangah khan chhun khaw enah te khan au kan au hmasak ber chuan oi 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 ka zak lutuk hi a khaw hmu hi tawi vek a. Aizawl khi nih Civil Hospital bul kawng lun lai ber damdawi zawrhna dawr thar pheiah tlai khaw en lai khan an au chiah mai chu kan hnungah Pu Zohminga hi awm a thi tawh nghe nghe. Min zui lo tih chu Isua phatsak ang ain ngai min zui lo ngam si lo. Min hnaih ngam bawk si lo in an hnungah hian a lo lai a lo lai. Nena chu Lalpa ta ni kan tih mai chu e khaih zak chunga thil tih hi kan rilrua stronghold kulh thianah hian a tha ve hrim hrim. Kan au chu khaw hmuh tawi tawk tawk chuan an hming chu ka sawi lo kan thian tunah chuan kan rawn bualna rawn lut tawh kha tih hun lai kan hmel hriat chuan ka tla. Nena chu Lalpa ta ni kan tih lai khan min hmu chiah dawr an han tlan lut zawk an inlo zak lutuk a. Chutiang chuan thla khat chuan kan au chu zahna hian a daih tawh thlawt lo. Chuanin Chanmari kawnah Sunday School chawhma ka kal tur hi au kha keimah in a lang thei, midang an awm tawh lo. Traffic point ah mi tamna Hallelujah an tia mai thung kan au a ni chu. Chuan biakinn varanda a bathlar ah khan kan au leh a chhung kan au leh hle a ni chu. Chumi hnu chu ka zak ta miah lo ka ti lo. Zahna zualpui kulh ang kha chu a tla nasa khawp mai te atang khan min chhuah zel a ni. Chuanin e kai zak lutuk thin mi zing kal tha ngam lo te ka kal i ka dak deuh vah tak tak a ni chu. Kar li nga chhung chu ni mai thei. A mak lutuk. Pathian hian kan rilru hi lo siam thar thei vang mai. Chuvang chuan tunah hian i rilruah eng emaw ni kulh midang zingah pawh i sawi chhuah hreh deuh te pawh ni mai thei. A ruka kulh i nei milan an hriatpui lo pawh mai thei. A langsar a kulh i nei pawh mai thei. Chu tak chu Pathian thu Bible hmang hian kan la lut kan la lut a, a thiat vek thei. Thahnem kan neih chuan tun atanga kum hmaah phei chuan kan rilru hi tihfain a awm tawh lutuk tur hi Krista kan lo ang sawt lutuk tur hi nuam lo tawp. Hallelujah Amen. Lalpa fakin awm rawh se. Kan rilru tihfai dan chu Pathian thu hmangin hei hi a Bible chang kan pe leh zawi zawi maw? Efesi bunga chang 26 Anni chu tuia sila thu chuan tifaiin a tih thianghlim theih nan, anni chu ringtute chu tuia silangin chhua a tihfai theih nan tihna a ni. Kan tuna bal pawn tuiin kan sil a ni maw? Kan bal pawn kan inbual taksa tihfai nan tui leh sahbawn kan hmang ang hian kan rilrua kulh tam tak chu lo entir nan hei tuai leh pa tirna te pawh hi Lal Isua Krista ah ka hlu a, Pathianin mipa leh hmeichhia min siam a, Hetiang tuaina rilru mai mai chu kulh mai mai ni. Vawilah hian ka va han pah em? Hello? Ti ni tin chu ni se. Hetiang em? Tak tan a, tuai pakhat piang thar pawh Aizawl a rawn ken a, Pathian khan a rawn khawih ta si kha. A lawm lutuk kha zai hi ngaina chuan solo khan an ko ta lo mawle. Tunah zai tui lo sawm a te rawn ding ta ni. Tuna ka hla lo sak tur chu te tawng lai lai. A zai tui ta lutuk kha a awpui a rawn chhuak a, a zai ta hluah hluah hle mai a. Pathian nei chuan amah tak tak a rawn release mai lo tiraw. Ka ṭan khawp mai kha. A zai ṭan tih chuan a la zai tuai deuh a ni ngei ang. A tui ta lutuk kha amah kha intheih hi a awpuiin a zai hluah hluah thiam ngei mai a tia. Pathian thu kan lak luh tam chuan chu chu lo kan tawngtai na tabernacle prayer ah pawh khan pawimawh tuk chu Krista mi felin i ziah cross hmanga i puan ziah chuan tling lo tlak lo maw Lo dai sual tawh nihna ngaihtuahna mai mai chu a sil fai viau ang che. I hun kal tawh kha tuna tit sual ve lem lo ai khan nasa takin Pathian chak zawkin a siam thei che a ni. A thu vangin Hallelujah. Chuvang chuanin Hallelujah Bible hi Pathian tu hi kan rilru bawlhhlawh Isua nena inmil lo rinhlelh hmang lutuk te buaithlak ania rinhlelhna kut te hi a bik takin Mizo hi ka intawh bel ve khawp mai. Tawh e hei tak tak a ni. Dam lo tak ila rinna tawngtai lai chuan hospital kan rilrual lang daih zawk, doctor thiam ho hian lang daih zawk hospital tha tak a ni. Chungah chuan rinhlenna kut te pawhin hriat a ngai, a chan chu Isua kha keimahni anga mihring tho mah ni se a rilru han kulh pakhat mah awm lo a ni. Mak chiang em em chu kan kir leh lawk a, helai hi kan sawi belh lawk hei kan hriat loh kan hlau tlat. Heta kulh ho hi. Kan rilruak kulh awm ang zel hian Setana kan la lo che bawk a ni. Hei hi a chan chu addiction kulh nangmah len lutuk chuan kha mi hmang khan Setana rawn cheng a, a ni lo pawn lenna lampangah i kulh kha a len that ber ber viau chuan mak lutuk. Khawi emaw ni zin ho bula pitar pakhat chauh pawh chuan mahse i thinlung hian a rawn vel lo a nel tho ang. Let a hmu leh chuan a mak lutuk. Thlen tawp tawp ah phut tawp an hmu zel. Hallelujah. Chuvang chuan kan rilruah hetiang kulh a tam poh leh Setana tan doorway kawngkhar kan la hawng nasa deuh hle mai. Amaherawh chu khing kulh te khi Pathian chuan tih thar a nei nasat poh leh Setana tan kawng a inkhar pial pial. A chan chu Lal Isua ngei pawh khitiang ang kulh khi a nei ve lo avangin Setana a hnenah lo kal a ni mahsela keimah engmah chan a nei lo ti. Kha Pathian thu a ngaihtuah chiang teuh. A hnenah Setana lo kal a, Setana'n Lal Isua chan engmah nei lo. Ka sawi dawn nen erawh hei lampang aw pawimawh tlat ka lai kha. Lo en leh lawk teuh aw ti lai hi. He kulh hi Lal Isua chuan a neih ve lo vangin Setana Isua hnenah lo kal a, mahse Setana'n Lal Isua chan engmah nei lo tih Bible ah kan hmu. Mahse kan hnenah keini chu lo kal a, chan a la nei nual. Kawngkhar luhna tur te kha rawn la nei nual mai thei. Hre em? Chuvang tak chuan pawimawh lutuk chu hetiang ang kulh kan neih ang hian Setana kawng kan la hawn nasa. Chuvang chuan kan tun hma nun kan lo uluk loh chuan hetiang kulh min tibuaitu kan ngah avang hian midang aiin nun tlawm pangngai ai pawn kan rilru ti thar tur hian kan tha ngai nasa bik leh zawk. Tha thei lo tih mai mai chu kan rilru kulh hi thiat tur hian Pathian thu lak luh lamah thahnem ngai ila kan tha thei chiang khawp mai. Hei chu ka hre chiang bawk. Khawvel mi nungah hian rilru buai a, rilru dam ei rilru mi a tawngmawi lo ni hetiang a nih ngawt loh chuan mifing pangai hi tha thei lo a awm lo. A rilru a kulh a fai chung i a rei avangin chak loh chang chu awm zeuh zeuh mahse a kal zel a, a kulh hi a thiah zel chuan hnehna chan hunin a thleng ngei ngei dawn. Pathian hian a nunah hnehna a pe ngei ngei dawn. Chulawm Bible tui ngaithla ka mamawh. Chuanin kan zingah hian awm ang pakhat chu a sawi tha, nitin sermon hi pahnih vel tal ka ngaithla thin tih tha mai mai sin hal em em. Car ah te hian Pathian thu hemi audio Bible te hi play thin te hre em em a van pawimawh tak. Worship song ngaihthlak thin te hi hei tawngmai lo ni lo sela a bik takin depression leh rilru haihna kaihhnawih reng reng chu Kan imagination hi Pathian thu ni lo, kan ngaihtuah tam lutuk hian Setana hi kawng kan tel ve. Chuvang chuan ngaihtuahna a chhe zawng negative kal ding vak hman lo khawp hian tiang environment hi inchhiah tam ila, sermon te ngaithla zing ila kan rilru hi inti thar chak a ni aw. Hallelujah. A fiah tur a va ngai. Aw rilru tih thar hei hi a mawng ngai tawp. Kan aw kan pel zel a. Chuan kan taksa a kai rawh aw. Erawh ka sawi tui ka duh aw. Hallelujah. Aw, kulh thian lah kha enge le kan rilru kulh kha eng hmangin nge? Aw, pakhat ka belh leh lawk dawn tah hian hei hi pawimawh ve deuh pakhat chu Pathian thu Bible in chhiar tut tut hian i rilru a ti khat reng chu bakah pakhat leh chu a pahnihna khi Thlarau Thianghlim kan experience hi nia tun dinhmun maia rilru tih thar kan mamawh zawk te chuan Thlarau Thianghlim hian breakthrough thin ila kan la thiam em? Chuan example hi ka mi hi Samuela pakhatna book sawm chang rukah hian kan chhiar ang aw, Tin, Lalpa thlarau nasa takin i chungah a lo thleng ang a, nang pawh an thusawi dual dualna ah chuan i tel ve ang a, tin, mi danglam daih lo niang. Mak lutuk chu tun dinhmun maiah i stronghold hmangin emaw stronghold hmang chiah lo pawn thinrimna, thinurna, mood fuh lohna, ngaihtuahna tha loina a lo hneh chang che awm ang. Chutih hunah chuan Rilru tih thar tura Bible han chhiar stronghold hriat tur khan hun a pet tel bawk si tha deuh chu Pathian thlarau thiangin pawn a thleng khawp hian amah vel rawh tawngtai rawh tha deuh em pawimawh lutuk kei pawh ṭum khat chu thilurna hian ka feeling min han bei tak tak mai chu ṭum khat chu hmanah kan retreat lah hian ni 40 vel emaw 50 vel emaw kan tih ka ring a tah chuan Prayer Mountain ah hian cabin te reuh te te mi pakhat tawngtai na leng tur vel hi awm ṭeuh a. Tah chuan kan riak bawk a, chuanin mi kan bawhkhawm tur kan kai khawm tur khan tawng tha duh lo si kha, zingah thlarau thianghlim a break through bawk khan ka lo tawngtai bawk si lo kha, thlarau khan ka khat lo ve tawp a, chuanin hei ka tih tur ka duty ka tia thlarau thianghlim ah pawh lawmna em ka nei lo va, chuan lo kal khawm tawh ru ka tia ka au thin a, an lo kal khawm tha duh lo tuk a, ka thin kha rin deuh tlat, ka thin a awr tan kha kham ngaihtuahna kha ka hneh mai duh bawk si lo kha, a tawpah khan sual rawng ka hawn a thin rawng a khan. Min man ta zel a rawn kal tha duh se lo, thin a rim lutuk a, a sa pup pup a, ka thlan mawlh mawlh thei a. Kei ai upa te pawh nih tawngkam vin deuh chuan min rawn ti se ka hnek nghal duh mai em? A mak lutuk kha ti lai kha chuan rawngbawlna kan kal hnuah ka thin a rim deuh ni ria. Chuan u Dennis-a kha ko a worship lead tur kha ni bawk se, khatiang khawpa worship lead tur kha chu e a nung dawn eih lo. Keimah atanga tisa la ka release a vai an down dawn tih ka hre chiang tuk a. Chuanin U Dennis hi ka va hrilh a, A U De, tawngtai lawk ka ngai, nangman programme hi lo kaihruai mai teh. Ngati nge te au rawh, tawngtai ka mamawh a, tun tum atan chuan ka ti thei lo ni phawt rawh se ka tia. Chuanin aw tia chuan ka va kal chhuak ta, a piah lawkah sawn tih lah chuan tawngtai na in lian ve deuh ber kha a awm a, ka va tlan lut a, mak deuh chu. Hetia ka tlan chhuah a ka kal kawngah khan rei lo te chung khan thlarau thianghlim khan min rawn rin in ka hria. Mihring hua thinrimna in min luah khat vek a kha. Kha thinurna in min luah khat kha Setana huatna ah min thlak sak phut a ni chu. Thinurna zawng zawng hi Setana atangin a ni chuang lo. Sual huatna dik thinrimna i awm. Lal Isua pawn temple a tihchhiat a a pe nalh bawk khan a hman ve tawk a ti em? Hallelujah. Chuvang chu ka rawn thinur zeuh zeuh mai thei nia. Mai ring rawh. Hallelujah. Ka thin a rim hle ta chuan maw God hi anger a nia rawn ti zel rawh. Chuan ka tan lut kha mak lutuk kha ka rilru tina tu ho zawng zawng huat lai khan thinurna vang mai maiin ka tih tur worship hi ka ti thei lo kha thinurna dik zawngin Setana ka hawn ta thut mai a, ka lut kha mipa tawngtai angin men deuh takin thing zai ban an siam a kan hnek bur phawt a ni. Nau pawh ka ti duh lo, ka thin kha rim em ka hnek burah chuan Hallelujah! Hallelujah! ka ti lui, phurna awm lo mahse ka thin kha rim a ni. Chuan vawikhat thang lamah kan hnek leh bur a nih chu. Chuan kan au lui tak tak chu mak lutuk chu thlarau thianghlim khan min rawn pawl a. Thinurna helai a luah chu kha chawp leh chilin minute sawm chung leh Pathian hian min thlak danglam nghal ta vek a. Chuan ka va khel leh biakin a U Dennis an thil a sawi la khan a hnung berah kawngka pui vat reng ka va nui sang a ti chu mak tawp a ni. Hei takin hian thlarau thianghlim hian kan thinurna nasat lai chuan kan rilru hi min silfai nghal duak thei. Amah chu hei permanent chu ni chiah lo. Permanent tan tha ber chu i ngaihdan idea ka lo ngaih ve dan ang erawh ka mizia ah chuan chutiang kan tih fo mai Pathian thu ngaihdan hi thlak zel zel a permanent zawk a ni. Chu chu kan mamawh hun bikah chuan thlarau thianghlim pawh nen kan rilru hi chawp leh thil a ni tar thei thin. Chutiang em? Chu taka chu hei kan bel a ni. Aw le, taksa hi chu ka sawi vak lo ang. Thlarau Thianghlim Temple a chen in kan nih vaih duat tur. Bro, chaw kan nghei lai pawn taksa nghei lo tur, tuibur te hmuam lo tur. Mizoram lamah chuan chaw kan nghei hian actually partial fasting hei thil thenkhat e chaw nghei hian thiam lutuk hi dal kan hawk dawn tih chuan dal kan hawk dawn tih hriat chuan dal a hmeh tur uai uai emaw noodles kha tiang a ro a ei tur chi a then te phei chuan Eng nge kha aw? Sangha rep te lo keng a ni chuan an sawi leh lutuk kha. Chuan a then lai chuan thap deuh deuh te hetiang a chi lo tawp kan taksa in a duh duh ei theihna right kan nei chiah lo tih kan ta a ni lo thlarau thianghlim chenna Pathian ta a ni ber hetiang kan dawt tur a ni. Hallelujah ber. Mahse chaw in ngei lutuk min ti mai thei a kan fing a lo kei ni chu. Hallelujah. Hallelujah. Kan hrisel teuh hi mahse hei pawh hi duat tur. Tak tak ka taksa in ready loh chuan chawhmeh pawh hi tul mahse ka ti lo mai zel. A chhan chu Lalpa ta ni vangin. Chuvang chuan thingpui te pawh ka insum a engemaw chiah in ka in zeuh. Mahse tak te ka ngaina lo ni bik lo reng reng. Mahse Lalpa ta ni reng ka duat. A chhan chu felna hriam hle Lalpa hmanrua ni reng tura hrisel a ngai. Tak tak a na. Thlarau mi lutuk pum tha lo hi chu tia reng Pathian a hmang vak thei chuang lo. Bible chuan a tira kan zir remna Pathian chuan inpumin a tia lo, thlarau chaw ti lo a, rilru chaw pawh ti lo, taksa pawh ti a ni. Chuvang chu thianghlimna pawh kan uluk tur ni tawh. Hallelujah Amen. Chuan nakinah hi chu tih thar rin dawn tho leh taksa kan rem pawh dawn. Chu phei chu chak awm tawh tawp, tho leh taksa put hi ka chak, sangha la ei vek inch weight control a ngai tawh dawn lo. Hallelujah. Tunah chuan thil kan ei lutuk chuan tawh duh ai aiin heng lai hi a rawn lian chak a. Mahni tlem in kan insum lo deuh kan thian te maw ka intia kei pawh duh nei deuh ho kha maw ka inti ve tak tak a. Weight ka gain leh tawh kan tia phur lo chung chungin ka in cut down leh thin a tiraw. Mahse thlarau khawvelah chuan van taksa ropui glorified body kha kan pu dawn a, engzah pawh ei mahla hallelujah kan zun tlum a lo awm tawh lo. Thisen sang, sugar control tih vel a ngai tawh lo maw? Nuam dawn tawp Lal Isua pawn a ei leh sulawm vanram ah hian ruai kan la ṭheh fo ang tih ka ring nghet ta tawp. A bik takin leiah chawhmeh ka insum hram hram thin hi thu ba kan la la ang. Kan mittui zawng nen. Hallelujah. Chuanin van taksa ropui chu lawmawm leh na deuh chu a bik takin naupang tan deuh, rilru naupang deuh chi tan hian nuam ngawt ang, inbiruk siak a nuam ngawt ang. A chhan chu Isua ho kawngkhar hawng miah lovin bangah rawn kal tlang e. Game na turah kal ang kan hming a lei hnuaiah kan lut vek ang a, a hmunah kan chhuak leh mai dawn a. A van tha dawn tak kha la deuh. Na a hre dawn bawk si lo. Tha e. Na reng reng a awm tawh lo ang ti lo. Kan nau pakhat naupang te hian a nu van ramah na awm tawh dawn lo maw ti. Aw bawihtei awm dawn lo e. Chuti ka tlu vak vak ang a ni. An inchhung an inlei thin kha a lo tlu a, a lo tap leh thin a, tap tawh ang sia. Hallelujah. Kha pawh phei chu kan han zuang tha vel a ni e. A nuam viau ang tiraw. He kan taksa hi a future hi ropui a, tunah rih chuan kan past life avang ten duangin a lo hrisel tawh lo mai thei maw? Helaiah hian kal nei loin kan lo thu reng mai thei, kal pakhat nei loin, meet nei lo te pawh kan lo thu reng mai thei. Mahse, kan van taksa chu chatuan neih tur ropui a ni. Hallelujah! Taksa ropui kan la pu vek dawn. Tlem a tan lam hmai zur deuh pawh khi ramah chuan in kum kha kum 25 ang vel an an pawt thla vek dawn. Hallelujah! Pi Lily pawh a tunu ten, Oi a pi, ka inrual reng a ni maw ti ngei em? Van ramah chuan tiraw, Thalai khawm pui a niang hallelujah. A van nuam dawn tak. E, thiannu nang kum engzah reng nia tia, a ti la ta te nen ka inrual alo ti hawk a. Tiraw, thiannu kan ti mai reng a, a chhan chu thlarau taksa hi a tar thei lo upa mahse maw. Kan future a awm. Ente ka beisei pui em chu an dam chunga ram tui lei lo te, ke bur tawh te, a ni lo pawn sual avanga taksa lo chhe nasa tawh lutuk te hi van taksa ropui Pathian min pe leh dawn. Woo! Hallelujah! Lalpa fel thung se. Le, a tawp phan na lam tawh a. Tah tak chuan mihringin thlarau kan nia rilru kan nei taksa kan cheng. Tuna kan sawi chinah kan thlarauah buaina pakhat mah awm lo, sawisel bo. Kan thlarauah thlarau thianghlim leh a thil tih theihna cheng nuam tawp. Chu bakah thlarau thianghlim rah pakhua kha a chi angin a awm tawh. Kan chawm chuan chu chu a rawn chhuak dawn. Chuan kan problem ber chu kan rilru hi dik kulh tam tak a awm. Chutah tak chuan pawimawh ta lutuk chu vawilah hian kan ring tunun next level a kan kal zel a tur neh tunun na te ka neih theih leh chuang lo. Thu ah chuan ka chiang tawp. Hriatna lamah chuan A bo lo tawk chu ka hre tawh. Mahni atangin rawngbawltu ka ni tawh. Bible pawh ka chhiar chhuak fo tawh. An ti nge ka nunah hian ka chak thei lo, nehtu nun ka nei thei lo, ringtu nun Bible a sawi ang hian ka ti a, ka va luh chiah thei lo, ka va experience thei lo. Chumi tak chu hei hi ni. Thlarau emaw tisa emaw kan chawm zawk zawk hian chumi ang chu kan nunah hian hei min dominate tu, min hnehtu zawk a nih vang hian kan chawm zawk zawk hi chak a ni. Hallelujah. Tah hian mi pathum bik angin lo ngai ta ula nang hi chu inrinna chak a, Hallelujah. Koh chhuah zel kha koh chhuah te khan distract kan tih hlam a. Aw tah hian BR a awm tan hian tir tah hian chhan a. Chuanin chhan a hi thlarau ni se kei rilru BR a taksa lian ber ber aw. Thlarau a kan chan tir chuan he kan thlarau mi lutuk angin min hmu a. Thlarau chu lian hle mai a. Erawh nute pawh thlarau a len thei nia. Nang te khan rawn sawi mai mai a chhungril a ka len zei hre lo ni hi rawn ti kha kha mai. Rawngpum 13 chang 14 chuan Lal Isua Krista chuan inthuam rawh u tih engvang nge? In tisa chakna puitlin turin engmah siam suh. Tisa chakna puitlin lo tur chuan Isua inthuam tur a ni tel. A awmzia chu ringtu piangthar te hi tisa chakna puitlin lo tura min fuih chhan chu tisa chakna kan rilru kulh hrang hrang hmang khan nitin fight tur a la awm ṭin ṭen vang a ni. Hetiang em? Chuvang chuan pianthar tâwkah hian thil hi a fel duak dawn tihna a nih loh zia hemi Bible pawh hian a prove. Hetiang em? Tisa chakna hi tirhkoh pawl a pawn nei tho, Hallelujah! Tak tak a na. Mi tam tak hi zawhna ka neih thin chu hemi sexual feeling, hei mipat hmeichhiatna chakna ti dang, hemi ang chi rawngbâwl ta thenkhat kan hmuh rau deuh te hian an nei lo tur bik a, ngaih deuhna kan nia va zawh thuai te kan chak thin a, mahse no nei ve vek tho. Mahse khatiang hmet hlum tur khan Lal Isua in thuam a, an tisa chakna hneh turin thlarau an chawm tha ni mai ni maw? Chuan Galatia bung 15 chang awih awm lo e. Galatia bung a. A awi awm lo tih pawhin lo hre hman lo a, lo bu ngauh ngauh nge tiraw? Nu pakhat Pathian pawl a chak tawk a, tawngtai a bei lawt tawp a, Pathian a pawl a, Amen rawn lut, a inngahkhawmna khan kawngka puiah pawh rawn lut thei lo, tukverh rawn rawn dive lut. He lo kei chu Pathian min pawl a chu maw ropui lutuk, Galatia bung nga rawn ti a, bung sarih rawn ti ka lawm ka kha la nia Amen a ti a, kan chhiar a ka keu a, bung ruk thleng chiah ka lawm a. Hei ka rilru na tawp hle. Ka rin aiin nui har lutuk em ngaihtuah fe lutuk a, ka sawi fiah hma chu nangni pawhin nui chuang lo a, sawi fiah loh chu ni in nui dawn miah lo ka rin a. Hei rawh hei rawh e hei kan tanna tur pawhin chuvang a ni chu kan rilru hi thar vak lo ka hre ta. Sorry lutuk a ka ti palh. Galatia bunga chang 15 nimahsela in inseh a, engtin maw tih? In inseh tih khan maw pu chhungan an member a va seh a tihna lam a ni lo nia. Chuanin maw Paultean maw midang a va seh, ha a seh a ni lo chiang tiraw? Relationship inkara problem neuh neuh inrel a te chhe lam tam zawng a awm duh teh mai nia. A kan kohhran chu buaithlak hmangaihna pawh kan zawh lo tuk a, midang kohhran chu an tha hmel angin hmu ringawt chu luh zir la neuh neuh hi tam teh mai nia. Tak tak ai awt bawm ah hian thung cher na chu tiang deuh chu ni mai ai awt bawm kan hriat emaw chak ai manna tura an siam dang an tah kha a chungah chuan tak tak na zuk buai time chu a chak ai vang bawk se a chep neuh neuh ang chu. Chutiang chiah chuan a mak lutuk. Mihring kan rawn awm chuan ngei ngeiin incheh neuh neuh inserh hi a awm duh lutuk. Khatiang lo awm avang khan kan chhe ta duai tihna pawh a ni lo. Mahse chutiang mi zia chu hneh tur a ni mai ni. Nimahsela in inseh a, in in ei tawn si chuan in inti boral, in inti in inti boral tawn loh nan fimkhur rawh u. Engtinga te kan inti boral tawn loh nan, kan inseh tawn loh nan kan fimkhurna tura Min hrilh chu hetah hian a dawt chiah hi. Chuti chuan hei hi ka ti ni, a dawt leh chiah. Thlarauva awm rawh u tichuan aw kan rilru mi zia kulh tam tak lo awm a kha neih turin tisa chakna khatiang fai neih tur chuan thlarau a awm. Rawngbawltu thenkhatin an sawi fe hi ka man thiam vak lo chu. In la thlarau rawh u Bible in a ti lo hrim hrim, in la rau rawh u ti lo, thlarau a awm rawh u a ti mai lo man tia an sawi dan ka chu dik a mahse ka man chuang lo. Thlarau a awm rawh u ti khan sawi fiah chuang lo. In la thlarau rawh u ti lova thlarau a awm rawh u an rawn ti ringawt thin a. A mark chu hei a English Bible chu walk in the spirit, thlarau lamah pen rawh u, thlarau lamah kal rawh u. Thlarau zawk zelah khan in duhthlanna awm rawh se. Tisa leh thlarau duhthlan tur a awm kawp zel. A rau zawkah khan awm chawp zel a, tisa chu in ti lo nghal ni mai. Hre em? Mihringah hian duhthlanna tur tisa leh thlarau awm zel. Mihring in laichinna pawh ti hian mi rawn tawngkam tha lo deuh mi rawn ti ta ni, ka rilru nat tur zawng, ka ngei zawng hre reng chungin ngei awm deuh khan mi rawn ti leh zeuh a nih chu. Keilah ka lo sa zuai mak lutuk an ka chhung pawl buai muhil hi hmu nghet lo lutuk a. Erawh i duh nia. Ti nghal tura in ready a tih a mu nghet lo lutuk a. Kan ngei zawng tak a, kan ngei zawng ten kan ngei ang kher a ni rawn tih chuan amah hi a sa nghal zawk zel. Thiam thu ka sawi dawn nge ka bei let nghal dawn nge tih a rawn awm nghal chur chur. Chutah tak chuan ka bei let chu tisa a ni. Mahse ka rilru ka inkhap dai a, ka chang rawng ka ngawi ang tih kha thlarau a kal ka chu ni ve em em. Ka tiang zel kha Hallelujah. Chuan erawh lo chhuak leh lawk turin pahnih khaw mai aw bia a kha helam hi tisa ramah ni ta se lawk a leh chuan bulah a va lian thawk ta Superman leh mah chang se thawk thei ngam awm a tia erawh Hallelujah. A bulah chuan an sim deuh tlat a lo tiraw a lo awm mai thla muan pui awm bik tiraw Hallelujah. Le hei hi thlarau kan ti a, rilru kan nei a, taksa kan cheng kan ti a, chutiang deuh chuan keimahni kan rilru kan soul hi helam hi thlarau lam ni ta sela a tha lam zak hmangaihna pawh Bible nen a inhmeh helam hi kan mize tha lo lampang ni ta sela chutah tak chuan kan chawm zawk ang a piang hemi kan chawm zawk chuan kan rilruah chutia ang chu kan express zawk ni maw entirah thlarau chawmna thil han sawi lawk deuh e aw tawngtai tiraw Chuanin chu lo leh nge le? Bible chhiar chu lo leh. Aw, sual do te, worship te tiraw? Hmangaihna kawng zawh te, thil pek te, mi va fak va encourage te pawh a ni ang tiraw? A nih loh vek pawn mahni inserh thianghlim te. Khatiah va ṭan kan lak nasat chuan aw han ding sang deuh hlek tlem in hniam deuh aw. Khati khan mak lutuk chu kan tisa mizia a down a, kan thlarau mizia a lo up hian. Hemi kal tak hian kan rilru hi awm ta ni ber aw. Dik tak chuan camping kan luh tan peuh laia khua lo lum bawk si kha a lo kan luh hlim a, khua lum bawk si kha kan ka atanga chhuak kha han ngaihtuah let ta ila kan complain deuh vek in ka hria. Kan pastor tan pawh leh kan hotu tan pawh nuam lo deuh mai ni emaw a a lum tawk reng a hrim hrim a la tawh. Amah chuan mai teh chuan lum tho mahse i complain tawh lo ang. A chhan chu helai hi lo up tlat a lo hre deuh em? A mak te pawh min en danah hrim hrim pawh helai hi up tih hriat tawp. Tunlai chuan ka rokhawm chu ka ziak na ka ziak ngam deuh chu. Rawn phei chu ka nei chuang lo a. Chuanin le, amarawh chuan i kumah USA ah kan rawn kal a, kan bei nasa a, Hallelujah kan tia, kan lam kual a, Pu Nunga te pawh ti hian tiraw, Pu Chuangte phul lutuk phei chu lo phu sap in ka hria. Pathian hmangaihna a lo puan chhuah dan ni vek a. Eeh, ka dem miah lo. A style hrang hrangin Pathian min pawl thei. Tun hma Mizoram harhna tla ve chu an lam sa tuk hla te kha vawi za chuang te nawn thin a mawni. An tui tuk awm ngaihna hre lo kha. Hetah ceiling ah te lo han luan a sin an hlim awm khawp mai. Nikum USA ka rawn kal a, crusade kan nei lai chuan tiraw he ti hian thlarau ka awm a, tisa kha lo down bawk si kan tawngtai tha bawk si, khaw dangah te kan zin pawh a ni tiraw, kha tih lai kha chuan e kaih kan ka pawh zin mai la tumah kan seh lo ang tiraw. E nuam tawp amah chu kan han haw ta a, kohhran program te an rei piah tel a, tun kum April thla velah chuan he ti hian aw. Le aw, kan thlarau kan lo chawm tha leh lo kha, a hma Lalpa vanga phur lutuk maw? E, hna te chu Pathian avang te chuan chawlh an la leh pawp em chu maw? Point min pe dawn mahse pawi lo ti kha. Tunah chuan hei thil hrang hrang kan nunah lo lian ta, Pathian kan hmangaihna te rawngbawlna nuam kan ti leh kan enjoy na pawh hetiang chuan lo tla hniam zel hret em em. Chuvang chuan nitina kan tih ngei ngei tur chu Kan thlarau hi tawngtai worship hmangaihna kawng zawh Bible anga nun hmangin kan tih chak ni tina hei kan tih dang reng a ngai. Kei pawh hi thlarau chawm lo hian thla thum chawm ta ila ka mi zia tur ka hria. Depression pawh hi ka nei ve thiam ka ring. A chhan chu Pathian lo pawh tawh thin a, amah pawh lo lak lo awm chu rilru hi a hah duh. Sual em em ti lo mai la, kim lo, nun ruak, awm ngaihna hre lo, thil ning deuh vek. Thil ho te te lo sawi sel rilru na hma ang hian ka awm dawn tih hre chiang tuk maw? A mak lutuk. Kan thlarau hetia a breakthrough that lai chuan mi hian min rawn fiam mawlh pawhin tawngkam eng lo deuh pawh ni mahse eh awm alawm, kan busy nang lo a, complain thiam alawm kan ti. Mahse kha aia tawngkam te lo zawk pawh hetia kan tisa na len lai chuan a mak huat thu hi tam bik tlat. Dikna chuan Hitler kha pawi ka ti, a thlarau a tuk chawm lo lutuk. Juda ho suak hnem lutuk a. Hetiang em? North Korea mi Kim Jong Un te hi lo piang thar sela thlarau chawm hian fasting te bei vak vak chu ni se a van hlawk dawn tak tiraw. North Korea mipui te khi tak tak a chawhmeh tawngtai lo chu rah hlum han ti che a van hlawk dawn tak tiraw. Hetiang pawh ka hrilh ang cheu, pian thar dan a fuh leh fuh lo hi a pawimawh ber a ni chiah lo. Isua kan rin tak meuh chuan piangthar kan ni. An hnua kan thlarau nun chawm tha tisa te ti down tura ṭan lak reng hi a pawimawh ber lai chu ni zawk. Helai tak khi ni ringtu nuna kan hit fuh thei lo nasa chu tak tak a lang. Kan nau pakhat pawh a nun hi da ve lutuk, tun hma tih duh lo zawng zawng a ti leh ti hian ka hrilh tawp. I hun i hun hman ang chiah chuan hmang ve la, nang aiin ka da zawk ang, nang aiin ka chau zawk ang. Mak ti khawp a thlarau chawm tha lo si i la chak zuk zawk awm nei ka ti a ni ve tak tak. Thlarau chawm lovin hneh nun a neih theih a neih theih thlawt lo hrethiam em? Kan tisa leh nitina kulh kan hriat tur kan fight reng a nia. Mahse thlarau kan chawm than lutuk chuan le aw hallelujah amen. I tih than tawh lawk a tisa i awp beh than lutuk chuan hetiang hi i lifestyle a nih loh chuan tlemin i tisa rawn len hlek chuan maw rawh. Tukin zing ka tho sup Pathian ramah ka phur tawh lo tlemin hei a rawn sang deuh tih vel leh fasting kan nei lawk chawhma lawk i tia a hniam ngar hei up zel ang hetianga up lak lawn nun hi Lal Isua hnung zui enjoy na ni hrethiam em? Hman thiam em? Aw khawngaih in a ding leh lawk teh le san han hre lawk teh hetianga nung siin thlarau chawm tha te result ang hmuh tum chu a har ve deuh hlek man tinge piangthar inang theuh theuh Leh tun lam leh ka neih theih bik lo a, kei hi chu kan ti thin. Hetiang em? Chuvang tak chuan kan thlarau hi kan chawm that reng loh chuan awle tawk ka lawm e. An mahni vangin hawn kut pen sak ila ka lawm em em chu kan museum te hi. An potential an talent hi man chhuak awm hi ka lawm tawp. An hla play te nuam sia hei Valpui te ho te maw Dinsang ten a lo control thiam bawk si Zote te ho hi. E kei he kohhran ah hian potential a awm teh mai aw Pathian zar ah rawn chhuak chho mek kohhran nuam a mi ngai vek ka tih chiang kan ni thei ni maw Hallelujah. Chuanin a tawp han nan tak tak kan rilru maw a Pathian lam kan hawi a kan tih than nan kan thlarau chawmna zel tura pawimawh tuk hi hi kan tawngtai nan thlen hun chu kan nuna information kan lak luhna hi pawimawh tuk a kan mit beng leh ka leh ngaihtuahna hi kan mit a kan thil hmuh tur hi kan thil hmuh chuan tlem lai kha ka nuna inserh nan a san zual lai chuan TV en kha Pathian hian min khap niin ka hria chuan TV ka edit ve ang reng a, eng ka peih ve thin zia mai chu en tur ber ka hriat loh pawh hian a channel change mai mai hian ka tlei var thei a nia. Rawn ve khawp mai, keimah hi ka hmu ve leh zeuh zeuh. A awm ve deuh tho. Kan naupan lai chuan TV kha a vang ve em alawm tiraw. Hei kan sawi let mai mai a, kan naupan te tak tak lai chuan TV pakhat hi kan khua awm a, ah sawmkaw kum World Cup vel kha kan en thei hlawk hlawk a, chuan Kuali khan TV pahnih kan en thei a. Chuanin TV kha awm ang lo, TV awm hmasa ber pawh antenna chi hetia silver ro ang hetia phei a tia inri ve a maw. Chuan khan hera Bangladesh leh Burma channel che hi man a, eh nuam thei lo. Mahse buaithlak thei. Film kan en chak si a chhuak khat thei si kha zan dar ruk leh chan ve atang khan Burma news an chhuak char char a chhiar tu hmeichhia khan a chhiar tur kha chhe kur a news kha a puang zel a kar ah sipai thil hawng eng emaw nen hawng a sipai in chibai hmuh tur hi tam em em mai a chhiar char char a dar kua vel mut chhuak tawh beidawng beiseina nen kan lawm leh si. Kan ning lutuk awmzia hre bawk si lo. Chiang chan chan a tawp ber si va leh si ti mai. Yes kan tia naupang chu chhuh zawh zawh kan kai tho a. Chuan a TV monitor ah khan thil te a rawn vir pep pep a rawn bial pep pep a. Chuan fakna a rawn lang a, mi hawi chi te a rawn lang a. Chuan fakna khan Iahawm te sumia tur zah te theuh theuh a. Chuanin naupang rual kha pi nen tlem an tina kan vek lo thin kha a in nei tu te an an in nei tu pawh a thin sa deuh in a kan kal phei chuan an nu ber khan in ninawm lutuk tih hian hmuh hian min pawp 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 a chhuah pah hian kan in thlahrung thei si kan en chak thin si lo ka tiang a lo thang lian tan chuan TV channel te hi zan khuain ka change thei a mahse chu chu ka mit thil hmuh te kha ka lak luh thin hian thlarau thianghlim leh ka inpawhna te ka rilru a kulh Pathian thu a chiat tur kha min block thin avangin min block thin avangin tum khat lai chu Sangmi leh pasarih lai ber kha nasa takin min khap a ni chu thlarau thianghlim khan chuan an duah chuan football match maw helai chuan Hei soccer hi Mizoram ah chuan a zir tak a ni, football mai lai hi tam bawk a, hei inrin ni zan inkhawm lai te hian a chhuak thin a, khatiang khan ka inkhawm chakna te hian a bo thin a ni. Hei football ka lo ngaina bakah en pawh hmuh nawm ka tia, keimah kul pakhat ang khan a awm a ni. Inrin ni zan chuan inkhawm lai kan thuat tui lo tawkin thusawi tuin maw a thusawi tu pawh mun thla lo chauh e, a ngaithla tu hian mun thu deuh vek, a chhan chu thlarau pakhat zawk a zalen mai khan. Kha ti lai tak mai khawm tui lo ah nak a lai a goal an rawn tia pawn lamah scar ti hian an rawn vek thawk thut chu tlan chhuah vel ve mai chak an ni. Khatiang a buai thin kha kan nia, chuvang tak chuanin Pathian lama kal tak atang khan TV en lak atanga inserh tan tur khan min tia. Tin en hman pawn kan awm tawh lo a, inkhelh hun lai tak hi u Denise hi thahnem ngai lai ni sia. Kan chhingchhiah ru tia football avang em a tlan chhuah kha ni thei mang thei a. Liverpool leh Chelsea an inkhel dawn tih zan phei chuan en hi chak awm thei nia. A goal an tih lai kha kan min chhing pui lai ni bawk sia. Chuan Mizo Idol an chhuak a, Zoram chhan te an rawn lar a, chuan Youth Icon tih te maw kha lai te khan hming pek a kan chhung hnai vai deuh hi an ni thei a. Result an puan zan khan pathum chiah finalist an nia. Khatah khanin kha mizan te khan TV en ve kha ka chak tawp. Mahse rem thei si lo. Kan thenawm nutla ni khan a u Delisa ho min worship pui lai a ni bawk. Kut a han deng lo ber a tu ber nge nia maw. Ka duhna ni lovin thlarau thianghlim in u Delisa duhna min hruai nasa. A chawhmeh duh zawng te ka ngaina zo vek te. Mahse ka ngaina zawng hi ngaina duh ve nen. Tirhkoh Paula'n nitin ka thi thin a tih kha chu ka man ta khawp mai. Chuanin TV en chu ka insum chho ta zel a, Pathian lam ka focus a, chuan mak lutuk chu thla sarih thariat vel a nih khan TV ka ngaihthah nasa lutuk khan TV tanga ka mit ka beng ka ngaihtuahna la peng tur kha ti lai chu ka tan thlenna lian ber kha chu meizial a ni lo, ngaihzawng ka nei bawk si lo a, tin ka van em em a, min duh tur ho kha hla tak an awm zel a. Ka nuna Setanan doorway a rawn neih tam tak a khat ti ti hmang khan hei Pathian khan min la hrang ta. Chuan thla sarih thariat vel nih ni lungah kan ṭhen ramah te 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 dah pahnih te lam a kal kha. Kan thu kha TV ah Liverpool club an lo khel a ni. Tunge player thar ho kha ka lo hre tawh mang lo reng reng. Chuan ka en khan mak lutuk ka spirit hi an na deuh tlat hian ka hria a, keimah feeling mai mai chu ka thei. Ka awm thei loin ka hre deuh chhuan ang ka ziam a, ka haw san vel. Chuan ka en lo ta vang vang kha. A hnuah phei chuan Premier League an khel thin tih pawh ka lo ngaihthah rei tuk ka hre tawh ngai lo chu. Chu chu mak lutuk kan mit hmuh kan beng a kan ngaihthlak tur te fimkhur a ngai lutuk a. Hei tak hi keimah nunah chuan TV ah khan Pathian khan min ser thang tlat mai chu maw. Chu bakah sermon te ka va han ngaithla chu u Dennis sermon phei chu tak tak a ni. Ka tho a thut pawh hi chumi topic chu sawi rawh tih mahse a awm a mawi chu ka sawi thei mai thei. Chuvang chuan a ngai lo sawi leh ta in tih chuan min lo en dawn nia. Lo chhuan lam chuvang ania ka hlawk em em. Heti chunga Lalpa hrethiam lo lawm tih chhuan lam chu awm lo ve khawp mai. Hallelujah. Kan mit thil hmuh tur hi kan fimkhur a ngai. Kan mit a kan thil hmuh leh kan beng kan hriat khawp hi chu chuvang pawh chuan internet te hi kan fimkhur a ngai tih mai aw. Bible i chhiar a i rilru luah vung vung si lo kha milem bawlh hlei en chuan a mak khawp ang. I chim chit lai kha a rawn lang mai ang i tawngtai lai. Mit a kan hmuh leh beng kan hriat khawp audio visual hi chu fimkhur a ngai tlat. Chuvang chuan Job-a pawn ka mit tan thuthlung ka siam a, engah nge nula ka melh ang? Pa a ni tawh hnu pawn a ti ve tho. Ka mit tan thuthlung ka siam, commitment ka nei, nula ka melh lo vang a ti a nih chu. Hmantiang em mit hi fimkhur a ngai. Mit a inhmuh tawh chu mitthla zawng zawng nen hrethiam em? A lo le. Mahse kei chu ka ti ve chiah lo a, melh loh theih lo a min chhawn zawng in awm bawk a. Aw, chuan kan hmel kan thil hriat tur hi. Mi lehlam ai thlak nuam ti chi nih chuan helai a kut hi in chawm zel ang. Lehlam ai thiat anga lehlam ai sak leh zel chuan a buai thlak khawp ang hret em em. Chuan ka kan thu puan tur hi ka ai sawi sawi chu i nunah mian lutuk a stronghold lian tak a ni. Oi kei chu he benvawn hi ka dam ve thei dawn lo i ti tih chuan i stronghold khan a lian tel tel mai. A ni lo pawn thusawi na te keini ang tuai ho chu zak miah lo i ti tih chuan ei tuai tel tel mai. Chuanin mak lutuk chu kan rilrua ngaihtuahna hian Kan kulh hi a ti lian thei, a ti kung thei bawk a. Ngaihtuahna hrisel nei mai hi chu rilru tih thar vel topic pawh sawi chak awm ang a, pawh ni sela aw Hallelujah Amen tlang kawm tawh aw in ning chuang lovin ka hria Hallelujah Amen Thlarau kan nia rilru kan nei a, taksa chhungah kan cheng. Kan pian thar hian engchiah nge thar kha? Aw chuan kan thlarau kha A pian thar khan sawisel bo a ni ta. Kan thlarauah khan thil pahnih awm nghal te kha i en a. Kan thlarauah chuan thlarau leh rilru awm maw? A bawr a ṭhel ve ha. Awle. Kan thlarauah chuan. Piangthar tawng ni lovin a ropui tawp pianthar kha Pathian chi thlarau mizia ringtuna Krista mizia lang tur ei duh zawng zawng chi ah hian a awm sa vek. I chawm chuan khatiang mizia kha lo lang ang. Chuanin chu bakah pawimawh lutuk Lal Isua tho thlarau a rawn awm thlarau thianghlim a. Hei thlarau thianghlim leh Isua hi a hrang an ni, pum khat an ni bawk. Isua ang chiah chiah ama nihna famkim rawn keng tawh kha taksa tiloin thlarauin a lo awm a, kan chhung a awm. A thil tih thin a mithi zing ata Isua kaihthawh nan a hman power te, Lal Isua'n mithi kaihthawh nan leh thil mak a tih nan zawng zawng a hman power pawh kha kan chhung a awm. Hemi hi thlarau kan hman na thu poh leh harsatna hmachhawn hunah pawh kha power hmang kha neh takin Lal Isua mingin hmel en chan thin ang. A dawt leh ah kan rilru hi hei ber hi problem bulpui ber. Kan ringtulna kan do ber, kan hmelma kan fight tur chu kulh a ni. Pathian tu hmanga thiah tur a ni. Kulh hrang hrang mi ze tha lo, kan tet te atanga lo inkhawl khawm keimah chuan mahni hmuh hniamna te, hei addiction kulh te, chu chu Pathian tui kal nasat pawh chuan khatiang kha a tla vek thei. Permanent kulh hi pakhat mah awm thei lo. Bible in a thiah theih vek a ni. Chuanin kan taksa hi Lalpa chenna ni mai uluk tur, dim tur, tuat tur. Thlarau kan chawm nasat loh chuan tisa a neih theih thin lo mai. Nitin thlarau ti dauna a awih awm lo e. Tisa ti dauna thlarau ti up reng kha hmel nun leh na a ni. Chuan kan mit beng ka leh ngaihtuahna te hi Lalpa tan uluk takin kan dah dang a, kan mitin Pathian thil tih mak te hmu turin kan en thin a. Thil siam kan hmuh ten a siamtu ropuina kan hmu a, mite thatna kan hmuh te hian Lalpa kan lo fak zel ang a. Thil tha lo, insawn lam chu khaw maw khaw maw khaw maw tih loh tur, en lo bawk ka awm thei ti mai tur ka nia kan TV a kan thil hmuh tur te pawh tak tak a na, tak tak a na. Teng lai kha khiau ai thlarau kan chan lai kha buai thlak ngam hi lo, kan en nasa lutuk a thin a na. Fimkhur ngai chuan kan ka kan thupuan tur te, kan ngaihtuahna awm tur nen lam hian kan tang a. Lal Isua an lah kan kal a tawp a tawpah chuan thlarau ah sawisel bo kan ni bakah kan rilru Krista anga a thar nasat lutuk chuan taksa chu chumi thu chuan Pathian lamah kal anga awlsam tein Setana kawng hawn lo deuh deuhin vawiinah chawhmeh tawngtai ni yes mi an thinrim em mai aw hrethiam tawp unaupa in teh a awm ka tihpui tak che kei pawn ka lo kal tang tawh thin a mahse Pathian a tanpui duh che tinga I awmna piangah malsawm en thiam. Lalpan a thu malsawm rawh se. Tawngtaina ka hmang a.